Tuk chhuah nuam leh vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu zum nghal ngai thil tih kan ngaithla ho leh dawn a. He thu hi Lalpanin kan inpawlna atana kan lo hmang leh theuh dawn nia. Peter lehkhathawn pakhatna bungli chang sarih thu hi lo ngaithla ila. Nimahsela, thil zawng zawng tawpna chu a hnai tawh a, chuvangin intawngtai theih nan rilru fel tak puhin fimkhur rawh u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. He thil hi han kuat chhuah hmasak ka duh a, heti hianin ka hmu fuh hlauh mai a, tha ka tiin zawm nghal chi pawh niin ka hria a ni. Mi chanchin sawi fo aiin an tana tawngtai sak a sawt zawk tih thu hi a ni. Min khawih che lawih in ka hria. Ni e ti rawh u, mi chanchin a tha lo zawng han sawi te hi rin aiin tuipui laklawh chuanin a tui theih viau thin a, mi rel te hi rin aiin a awlsam thin a ni. Khawi lai emaw ah a ruk a mi chanchin lo sawi te hi awl em em a, an chanchin kan sawi dan an lo hriat leh chhawn khanin ah kan rilru te kan inti hliam tawn thin a. Tunlai khawvel hmasawnna hmangin a ruk a inrel tih te pawh hi awm vak tawh lo va, social media ah hianin kan insawi chhe bawih bawih mai bawk a, kan indiriam a. Khual thuthang dik leh dik lo pawh chian hma hauh a, mualmang ang reng taka ngaihdan lo siam nghal mai chi te leh mi han sawi chhe bawih bawih mai ang chi te pawh hi hmuh tur a tam em em a, ual au takin kan insawi chhia a ni ber tawh mai. Kan khawvel nihphung hi a danglam ta hle a ni. Mi tam tak chu khawvel lamah an tlan thui tawh avangin Pathian lama kir leh mai te hian harsat ve bawk a. Zu leh ruihhlo ngawl vei kan han tih te pawh hi chhuah duh ve ngawih ngawih te pawh hi an awm thin a. Hrehawm ti taka tang laklawh te pawh hi an awm thin a ni. Thenkhat enjoy mek awm mah se la, chutiang chu a ni ve tho mai a, tang an nih tawh chuan chhuah mai an thei tawh bik thin lo va. Chuvang chuan tukinah hianin Pathian lama kir leh mai harsat nun chak lo te pawh hmusit leh diriam mai te leh rel te hi a lo awl thin a ni. A lakloah tangin an ui tang bauh ve a. Thenkhat chuanin Kohhran te hian ngaihsak tawk lovin an inngai a, Pathian rawngbawltute pawhin ngaihsak tawk lovin an inngai a, Kohhran leh Pathian rawngbawltute pawh an sawi chhe ve bawih bawih bawk a ni. Helai takah hian ringtu Pathian tana insir hrang leh Pathian mite kan lan fiah a pawimawh em em a. Hetiang zawng hianin kan ngaihtuahna kan put tlat a pawimawh. He mi hi a thil sawi duh dan chu a tawngkam hman dan kher kher chu a zia hi tawngtaipui a ngai hle mai a, a nun a khawngaihthlak hle mai. Lalpan tiharh leh hlul teh se. Ti ang zawnga khawngaihna leh lainatna nen kan in en a, kan in tawngtai sak hi a pawimawh em em a ni. Mi chanchin sawi fo aiin tawngtai sak hian hna a thawk tha zawk a. Ringtute hian kan chunga thil lo thleng rang rang kan react dawnin Kristian takin Pathian thu leh kan nun inhmeh zawng takin ngaihtuah kan chin a ngai a ni. Chutiang thu chu zawm nghal chi hmasawn zel duh tan chuan a ni a, hmasawn zel kan tum pawh a pawimawh a ni. Zawm nghal ngai thil kan nunah practical hi a awm a awm nual thin a, tukinah hian hengte pawh hi Kan hmasawnna kawng khat atana lo hman tangkai tum leh ta ila a tha awm e. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah damtein min kai thova hun tha min pe hi kan lawm e. Tukinah hian devotion tawite minute nga chhung lek hmangin zawm nghal ngai thil tiin. I thu kan lo zir ho leh ta a. Lalpa, i thua kan hmuh ang khan kan tunlai khawvel te kan thlir hianin tawpna chu a hnaih tawh avangin in tawngtai theih nan rilru fel tak puin fimkhur rawh u i tih ang hianin Lalpa rilru fel tak pu a, rilru thinlung thianghlim taka fel taka i hmahkuhna tawngtaina tam zawk te kan neih theihna turin he thuchah hi min kaihruaitu atana tharin malsawm leh la. Vawiin kan nun kawng hruaitu atan nangin malsawm ang che, kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.